Vawiin hi mei ni som sang ni le som ni pahnih thole ni ania tukin zinga Vairengte Aw chanchin buina tualchhung chanchin tarlan te karon chhar sole don ani Zalenveng mibo thin mu nimin khan vui ngalani nimin chmadar som le chan ve borvel khan Vairengte chualama pu larin chana huana ruang chhar ania ruang hi in okluma mu ania ataksa achiat deuh to awangin tunge ti hret mai the ani lova athom nuha katangin lalmal soma kumsom thum le pakhat son of lian moya Zalenveng Vairengte ti finfia ani kan thu don nei na soidanin nimin khan pinun kimi Zalenveng Vairengte chu aram kalna a hian rong chu hmu'a hei hi savom emo ti in lauhlopin atlan chia achung te thilom zia hril hnuwa savom emo ati chu enchiangin ruang alo ni a anuwa lalmal soma ruang ani ti hriat chu ani zui bok pinun kimi hi athabarin ahlaulot awangin khosikin atlun ngala chanchin buatsaih lai thleng hian damdoina enkol mek alani bok lalmal soma chung te hena tanga thu kan don danin lalmal soma hi karmasa ni lai ni atang khan achin hriat lovin abowa achung te chuan an thei anga zongin a thian kom thin te zong te po phone mangin a omna chin hi an zota mase a omna an hriat bik lo thu a thian te hian an lo hril thin ani hetianga bojung changa hian thenom khoweng te phut lovin an mani in an lo zong to thin bok ani karmasa ni lai ni khan an hathok po pa ngai takin ina a honga zana po thenom te na aleng luta mut hun om vela a ho chu mu zui tu rom talo ani hetia a ruang mu ani hnu hian ni lai ni zana alen na ina tanga a ho chu ina lut lovin ramlama hian akalta ni a rin ani lalmal soma ruang hi a cheto hlea hemi awang hian nimin tlai dari le achan ve khan harmon veng thanmola vuiliam ngalani CIJW School medical camp nei nimin khan thotak puang tu team Golgotha camping center Vairengte a CIJW School Vairengte a medical team 10 medical camp an buatsaih medical camp nei than ma hian program toy buatsaihin he huna hian CIJW School officer te chuan centera omte infiam na turatan infiam na man ro than khat an pe buk ani Golgotha camping center a hian mi somli anom meka nimin khan an thusel na te chu medical team te chuan an fi saka damdoi po athlonin an pe buk ani kem buatsaih ani ba ka hian army officer te chuan center munhma te an to buk ani Golgotha camping center hi ruihlewa wanga harsatna tok nun siam thadu ten an pan khom thin hun ania khotlanga harsatna siam thin police le YMA ten an man khe siam sakrem che silo nun thar an nei be saya dalu po anom nual bok Golgotha hi min phalte pe khom mangle an mania an phak ang toka ei turte toka hun mang thin an nia he centera hian fichoi engma om lova pathian rin chana kalan ni thu Golgotha camping center enkol tu te chuan an soibok ani police a inpe government primary school 7 a zirlai no pang admission te tu te hnenah school in admission fee alak sak anga Directorate of School Education hnenah thuthlen tu wanal hruai changte son of lalrona thenzol filveng laka government primary zirtir tu ten thu boyan thelu angin nimin khan Vairengte police station a wanal hruai changte hi a inpe ani thudon na chuan wanal hruai changte hian Directorate of School Education na athuthlena hian finfiana anei lo ni in asoibok hemi chungchanga hian government primary school 7 na zirtir tu te chuan zirlai no pangta hnena admission fee an lak lo thu le a thlon veka kalpui ani thu an soi ani ILP mi sangli zali panli hnena pe chhuak kumin April thachung khan Vairengte a ILP check ge da tangin Hnamdang Mizorama lu tum mi sangli zali le pali hnena ILP pek chua ania hemi tang hian sarkarin revenue cheng noi som pathum singni sangkhat le jatni amuani SDO civil in NGO te meeting neihpui nimin chmadar som pakhat khan Vairengte SDO civil pu neng thian lala MCS chuan Vairengte khawchhunga NGO rang te chu meeting anei puya
he huna hian Vairengte SDO civil chuan in hmel hriat na tan meeting chu buatsaih ani thu le NGO lam atanga an veizong te soina hun asiam sak bok ani meeting a hian zone YMA block MHEP area MUP MZP sub headquarter MSU headquarter sorle Vairengte thalai polte tel tura base ani lain zone YMA block MHEP le MZP sub headquarter te chau meeting a hian an kal thunga NGO pol dangte kal lo chan ero an hriat lo thu an soi ani Vairengte High School II Managing Board meeting Vairengte High School II Managing Board chuan Vawiin chhuak da ni hian meeting an kowa he huna hian school building thuam that chungchang te school library chungchang te soi ho ani ang Vairengte High School II Managing Board member te chairman pubilan tluanga prominent citizen vice chairman puaral famkima VCP Vairengte II secretary puzet laram liana headmaster Vairengte High School II teacher represent Peter Lalsan Himasailo senior teacher donor represent laram moyaralte VCP Vairengte I administrative represent pu nengthianlala SDO civil Vairengte parent represent pu silalom zuala education represent pu laro chunga president Vesa others member pu el mangai zuala college opinion poll Vairengte Aw Daily Newspaper chuan tualchhung Facebook group pakhat real Vairengte kaltlangin Vairengte hian college anei hi ahun in tito ti in opinion pool ala a he opinion pool hi mi sangkhat zani somkwa pakwaten chiarin chungzinga tang chuan mi zani somsari pakhaten vote an thlaka heng zinga hian mi som pakhaten ngeidan an nei lova mi somni le paliten ala hun lowe an ti a mi zani somthum le parukten a hun to an ti bok iudikhes ziaklut nimin khan Vairengte ko chunga mani in ti hlum mi pahnih anoma hemi chungchanga hian Vairengte police station chuan unnatural death iudikhes zialu veve ani thu police lamatangin thu kan dong police station report nimin khan FIR thelu omlova heding la hian tang pakhat an kol thung ani Vawiin Tuichhuah dan tur Banglaveng Chimveng first line exchange mall IOC venglun le tlang nuam te ani a atulanga ti danglam thei ani tur thu thok tu tenan soibok Vawiin khawchin aku weather forecast in tarlan danin Vawiin hian khuwa lum lai berin degree celsius somni le pariat ani anga khuwa vo lai berin degree celsius somni le pathum ani ang Vawiin hian chuna le zana ro asur mai thei ni in atarlang bok ni chhuak hun hi zingdali le minit somthum pakua ani a nitlak hun hi tlaidar nga le minit som nga pakhat ani Vairengte Aw minlo ngai thak sak thin tu te chunga lom thu kan soye